Serial number 30 Liansailovi pa hming lal duh father aw pasal hming lal duhawma. Sir, today you have cast your vote. Vote in thlak a ni a, enge ram pum huap in zpm enge zpm party enge i din hun in candidate ah hian in ring tawk em tling ngei in ring em? Kan in beisei khawp mai. A nih leh in in beiseina chhan lian ber enge Pu Pu Richard Vanlalhmangaih hi enge a tlinna chhan tur ni i hriat? Amah mimal bakah inthlan hi chu candidate mimalah hian a innghat vek chuang lo va, an awmna party ah te a innghat ve tho a. Chuvang chuan kan sorkar kan siam a, theihtawp kan chhuah chho a, mipui pawhin min tawiawm thanin kan hria a, chuta kan kut keh tur chu a nih avangin he zpm sorkar thar tawiawm duhtute chuan amahin vote kan beisei. A tlinna chhan tur lianah khan amah a candidate a that mai piah lamah khan zpm party tuna dinhmun a that vang, zpm party kaihhruai sorkar, in kaihhruai sorkar, in kaihhruai dan a that vang nia i ngai tihna an maw? In candidate khan bei a tawng nasa a, entir nan corruption case Mamco assistant manager nih lai te kha khan hmawng a neih i ring em? A neih ka ring lutuk lo, a chhan chu sawifiah theih a ni a, sawifiah hman vek a ni a, entir nan nimin angah te khan rawn vawk chhuak ta zawk chu ni se chuan ka insawifiah hman lo ang, amaherawhchu insawifiahna chance tha tak kan nei a. Ni amah in court ah te pawh case a file hman vek a, chuvang chuan hei hi chuanin chuti lutuka nghawng a nei ka ring lo. Ani Parliament House ah lo lo tling tau la khawi ang en chu kan sir. Ka thutna tur chu Speaker in a siam mai ang, non-aligned kan ni a, India pawh non-aligned country a nia zawl bik nei lo, keini pawh non-aligned kha kan ni ta a, unattached kan ni a, Independent MP te pawh chutiang tho chu an ni a, an thutna Speaker in siam mai thin. Sir tunah hian inkhingpui lian ber ni a i hriat party ah hian. Party dang ah hian. MP ah hian. MP ah. Mnf hi Congress ai chuan thawm an la deuh em aw ka tia hriatthiam a har. English, any English question? Ah, we are confident. Sir, what brings you this confidence? You see, you see the pulse of the people, the general atmosphere of the state is in favor of our candidate. Sir, what do you think about which party is your main opponent this time? Oh, uh, it's difficult to say. Uh, as far as activities are concerned, the activity of MNF is a bit higher than that of Congress. If your candidate wins, will you be at the NDA bloc or India bloc? No, no, we are not going to join either of these. We are going to maintain our own identity. We are not going to be decided from the Delhi. We want to take final decision in our own hands in here in Mizoram. Pui ber ni ei thei hei candidate paruk in awm a. Rorel lai party nge nge hi chu ruling chakna nen hian hei minister te siam hovin mla 27 nei an nia. An ni hi kan thil pui ber tura kan nei a ni. A India ramah chuan ka rin danin rorel lai ngai hi an ve leh chu ka ring deuh. Ka vak chhuak lutuk lem lo nain. A nih leh tling ta la enge i ngaihpawimawh hmasa tur? Campaign a pawh ka lo sawi thin, kan ram kan hnam kan sahkhua a himna lam te tin hei border te kan han tih te tin thalai te eizawnna zawnsak kan han chi te tin hei India rama Kristian te leh chiahna awm zel hi hei va tawpa do dan heng ho hi ni tlangpui deuh e a tawi te han sawi tur atan ah chuan.